Tang rawh. Ok, thlirtu zawng zawng te in zavaiin chibai kan buk a che u, vit vit nen hian hei ah kum thum li vel atang tawh khanin fitness hi ka ngai pawimawh ve thin em em a, ah ka bei ve nasa thin a ni. Chutichuan vawiin ni hi ka lo thleng chho a hei, ka fapa te ber pawh kum ruk val a lo ni vah tawh a, tunah hianin kum sarih a lut tep a, aw thla leh ah hianin kum sarih kim tawh dawn a ni, tun hi kum ruk a hmang mek. An sawi tum chu kan pa fa in ti hianin ka hna banah exercise an han la a, hei kan garage ah hianin home gym ang kha an nei ve maw then te chuan in hria ang aw an bei ve fat fat thin a ni chutah chuan ka fate hi tumah la ve tur hianin ka fuih ngai lem lo mahse an vai hianin ih an tui an rawn tui chho vek a chutah chuan ka fapa te ber David Lalawmpuia hi vit vit a hi Tui fal larh mai a ni hi, ka awm loh pawh hian sikul a ban hian amah hian lo bei ngat ngat thin a, tah hian TV a en theih bawk a, TV te eng emaw a duh zawng te lo play bawk a, chutiang chuanin ih lo ti ngat ngat thin a ni. Hna ka bang ka han hawn meuh hi chuanin phusa vawiza ka ti tawh te hi a lo ti thin a, rit chawi hi chu tumah ka phal lo ka fate hi a chhan chu thang lai an nih avangin an sawi tum ber chu tawng teuh ai hianin ih Eng te kan ti ang? Kan tawng teuh fate kan zilh kan hau kan hauh teuh ai hian thu kan hrilh teuh hi chu a pawimawh lutuk tho ta. Chumi piah chuanin hei thil tha ti tura kan duh chuan nu leh pa te hianin an hmuh ngeiah hianin hei ih ti lang teuh phawt mai ila maw an rawn zir ve tawp mai ni an rawn zir ve tawp mai ni tih lai kha an sawi tum lai nia hei kei pawh hi ka tui em em ringawt a mahse Eh, ang te kan ti ang, khawi competition ah mah va tel tumna ang chi kha a awm chuang lo a, maw hriselna ngaih pawimawh vang kha a ni mai ta, chuan taksa lo mawi te chuan a lo nuam bawk ta, tiang chuan hei ka fate hian a rawn tui ve liam liam hlawm a, chutah chuanin vit vit a David a hi tui fal larh an tih tawh kha, chuanin ka rawn tih lan tum ber chu vit vit a hi. Hei en ang hi a ni lo a maw? A khawng tha khawp a hepa hi mak lutuk. A kum rual pui hi amah aia lock na hian a awm aw ka ti a, a lock hi punch hi a na na tak hi a ni ringawt mai ni helaiah hian punching bag kan hmung a, hei te hi glove a vua chang leh glove lo te pawn ni se ti ngat ngat thin a ni. Hetia ka dar hetia ka han chhawn a aw mi han lock chhin te pawh hianin A dawh rei hi a har ve thin, a chang chuan maw i phur vak loh chang phei chuan a na tham. Bakah a kut hi a ruh bawk si a, a nat piahah hianin a thip duh khawp bawk a, a kum rual te phei chu a duh tawkin han lock sela chu e tih ngaihna a awm lo a ni, chutiang khawp chu a ni a, chu chu a punch nat zia hi ka rawn show dawn a ni maw, ka dar lehlam hi vawi sawm a punch anga lehlam vawi sawm, ok. Good. Ok, kan ṭan ang. Sen leh vek dawn ni. Tun leh dawn. Ok, i lang lo palang. Tun leh lam vawi sawm. Ok, chhiar rawh. Tang rawh. A thiam leh thiam loh chu thu hran ni se a lock vel hi a ti thei khawp mai a a lock kha a lock dan kha lo en ula a mak hi ka ti reuh thin a a body a weight hi a hmang tangkai thiam a a lock sat liah lo tlat. A in lock nasa tawh khawp a hei. Tirawh pawh ka ti chuang ngai lo a tihian ama tui tui hian lo tui ve thin a umm. Tihian ka hna ban hma hian amah te hian tihian a lo inkhung a a duh duh hi a en pah bawk a an lo la ve ngat ngat thin a ni. Ka hna ban hian ka in ka chhun zawm a, chang phei chuan mi rawn ah lak pui leh tikhan ni khatah hian tum nih te tlai lamah hian a la thin nih chu phusup teh vawi sawmin chuan kan bang phusup mhm sawm ten eh five chauhin i hah tawh em mai i la tam tawh si. One. One. 3 4 um 5 ah vawiin ringawt ah pawhin vawi zahnih chuang a lo ti tawh a maw chuanin punching bag hi a punch nasa tawh lutuk a hei nichin khan dar te khan a in lock tir bawk nen a chau ve tawh a ni okay okay an duh tawk ang David Lalawmpuia vit vit a a ni.